Hetiang em em hian in ngaihawm ang tih hi ka lo hre ngai lo. In tel lova ni rei zia leh zan sei zia pawh hi ka lo hre ngai lo. Hmana kan nun hlui te kha ka chhui kir a. Kan mawl lai ber kha kan mawi lai ber a lo ni. Kan nawi lai ber te kha a ngaihawm lai ber a lo ni. Thing leh mau te thli in a duhna lam lama an chhem thle vel ang mai mai a. Ngaihtuah nei lem lova kan thlek kual vel mai mai lai te kha ti hian ka ngaihtuah thin. Tunah tak phei hi chuan ka ngaihtuah thin mai ni lovin ka ngaihtuah reng zawk. Him leh hlim takin kan inhmukhawm leh angem? Eng to nei lo lekin hlim takin kan nui ho leh thei angem? Ka hre lo. Ka hre lo. Ni e, pa chauh lo chuan a hre lo. Remruattu hnenah khian kan tan rem min ruatsak turin ka dil thin. Nangni ho nena him leh hlim taka kan inhmuhkhawm leh theihna turin a dam han hauh zel ila. Remruattu in rem a tih chuan chin lem awm lo lekin kan la par ho leh dawn nia.